Kristian Thalai Pawl Mission Veng branch member zong tele zanina he program lo clear tu zong te ama sa in kan lalpa iso Kristian mingin chibai kabu ka chu Central KTP chuan kumin kumsang hi som ni pakat chunga kan Kumpuan Thupui Zir tu athlang chuaka chu kan Thupui chu Kristian chung kwa ti ani a Thupui pakhatna Kristian chung kwa chu ti kha kan zir zo to a zanina chuan Thupui pahnih na Inngaihzawn le Kawppui Zawn ti kan zir ho le don ani a zanin hi KTP Inkhawm ani na angin member zong te na he hun hi min ngai hlut saka rilu le ti tak zeta he Inkhawm hi milong man pui turin kan in ngen ani e pathian thu thiang lim ilo ngai thlang u Genesis bungkhat changsom ni paruk atanga changsom ni pasari tin pathianin kan an puin keima ni ang takin mihring siamila anni chu tuifin lia ta sangha chunga te chungleng sawa chunga te ran chunga te leichung zong te ran nunglea bokwa ka kal zong chunga te thu inei ti rang u ati a ti chuan pathianin ama an puin mihring asiama pathian an pui nge in ani asiam ni mi pa ale meichia asiam ani pathian ma kunin hilo tong trai ngu tungnung bera kan pa kan pathian min mangai tu nangin min venga min ompuya min kai hruaya imal som na tin re nga min vur wangin Inneihna lom thu kanon soye lalpa zanina po KTP Inkhawm na hun tha le mun tha min buat sai sak le awangin Inneihna lom thu kanon soya he shileng lakata imi ven himna le ompui to na songa te po lalpa Inneihna tharin lom thu kanon soi boke zanina I thu kan zir ho tur te po lalpa nangin mal min som sakla kan thin lunga lalpa nangin thu lo soila rilu le tharang mun khata min siam la lokna kan nei ngei na turin lalpa khongai takin kan tharau mitte min ti war sakang che ponam le chung lama min ti buai thei tu song lakata min vengin min ompuila nangin min kai hruain kan hun song min nei sakang che ro puina le choi moina nangin lo chang ze lang che isu mingin kan di le amen zanina kan Thupui Zir tur hi Thupui pahnih na Inngaihzawn le Kawppui Zawn ti chungchang ania Bible chang chiar tur hi Genesis bungkhat changsom ni paruk atanga changsom ni pasari na le Genesis bungni changsom pariat atanga changsom ni pangana ania hi inlama chiar vek lo tumta ila athome he kan Thupui hi kan hriat angin Inngaihzawn le Kawppui Zawn ti ani deuh top maya tongkam thiam taka han infuya han in hrilvel achak om lutuka amar chu helama hianin Inngaihzawn le Kawppui Zawn chungchanga hianin experience nei lo ber pol kan hialo me chu mai ba ka tongkam thiam lo le azak zum chi lo ni pheitonin soitur wang khumaya amai ro chu I ngai thak dan chin tok te milo thiam sak turin kan soi masadu ni e Inngaihzawn hi awanuam em tin han tran hal deuh top meila ekeni KTP member te hi Thalai rual omkhom kan ni a athen khatun nupui pasal nei to te po kan om mei theya amai ru tamzok hi chu nupui pasal la nei lo kan ni anga ngaizong te po kan nei vek toang athen tonin tam tak te po kan lo nei to mei thei ngaizong athen ton pakhat ta narin om bur te po kan ni mei thei amai chu Inngaihzawn boru ka hi chu kan hriat thiam kha anuamin ahlim om vengani kan du tak kan start em mei te kan Wangaihzawn chat phei chon ahlim omin keimani hi kan lim ru veng zelani thiang bokin start te po kan nei theu tonga ha kan start te na min lo mel le tamo min lo nui sei kan mu te khanin keimani a khan soi fia thiam si lo khan thil trek chok mei kha omani ahlim om vein a boru kha anuam dang dai ve em na kan tho na te po I kan start te mo kan bial lo kan bial pa te kan bulan lo kal emo min lo clear te po ni thei I kan phur em kan na tho lai kan thok tu ra ha thei mel po kha kan pulo thin ani nula le tlangwal in nei te hi atam jok chu mi zo singa hianin Inngaihzawn sa in nei kan ni bera love marriage kan tiang hi nam then khat vai rama chuanin arrange marriage hi alwar amar chu mizo te hi atam zo kha chuanin in nei te hi Inngaihzawn sa in nei kan ni berani he kan Inngaihzawn na hi a Kristian chung kutin na kunga kan Kawppui Zawn hrim hi ra bi poimo ber ani ti atharin hria ila tin Bible pathianin mihring asiam thu kan hmuwa tu tiang bokin in nei na hi pathianin mihring te omdan tura arwat ani ti min hriat tir thu kan hmoni chu Genesis bungkhat changsom ni paruk le changsom ni pasari le Genesis bung ni changsom pariat atanga changsom ni panga a kan hmu a
mihring hi mipa le hmeichhe hi pathianin in nei tura alo ruat lok le min siam chan ani ti kan hriat a poimaw chu wangin Kawppui tur kan zon na konga hianin pathianin rem ati ani ama ero chu poimaw bera chu he Kawppui kan zon na konga te kan ngai zong ne na kan inkar te hrim hi pathian hena kan hlen ngayang engkema hian pathian kan da poimaw masangayam ti hi member tin ten atharin inzot thar le ila thange kan thupui bu in kan ngai tu ho tur le kan zir ho tan poimaw deuh thil pathum aron da a chungzinga chuan ama sabera Inngaihzawn ti hi ania keini Kristian Thalai Pawl member te chu thiang hlim tak le entun tlak takin Inngaihzawn ang u kan kut le mui hlei lutuk te Inngaihzawn bula dan moi kan hriat lo wang te le chin tok kan hriat lo wangin boina chuak duwa hi boina ma hruai ani du fo ani chu tiang bokin kan Inngaihzawn te bula kan oma pianga chance kan zong reng te ani chuan thil moi ani lo ti atharin hria ila le moi kan hriat thiam atul hle ani kan Inngaihzawn emo kan Kawppui te laka rin omna vong tlatang u thatna lai te kan in hu thiam sakhi kan ti tu reng ani pian cham Valentine Day le adang te kan lo mani po in ring tu ti amoi chin thiar thiamila heng huna hianin biak ina tong trai dun te lalpa ta na in ser nia man te hi amoi hle ani nu le pa te rem ti na nge ya Inngaihzawn than a him fowa chu chuan nun atizalena chung khu in po na tha asiam du bi kani mi tam tak chu an Inngaihzawn te nen heng hun alo thlen hian an tong trai dun thina an za zum dan te a in chen lo awangin kan Inngaihzawn te tong trai pui tan kan somam lo ani po in an tan kan pindana thin tong trai thin ang u tu po mangai donila lali su kan mangai masaber turani Bible chang marka bungsong pani chang som thuma chuanin lalpa I pathian chu I thin lung song songin I tharau zong zongin I rilu zong zongin I chakna zong zongin I mangai turani ti kan hua min isu a mangai berlo chuan midang a mangai thiam tak tak thelo ni keini Kristian Thalai po han in zot ta ila kan thin lung zong zongin kan tharau zong zongin kan rilu zong zongin kan chakna zong zongin kan Inngaihzawn te nge kan mangaya pathian kan mangai ti hi atharin in zot non le fowang u Inngaihzawn lai in hau reng te in rin hlel ton reng te thik thu chelu tuk te hi in nei nuwa buaya ol thin ani lalpa I thu ni ro se kan ti thin lo awang ania kan Inngaihzawn te la sin kan chek che na min reply du lova kan ril ru tot upa rin hlel na le thin rim na in kan khata atopa chuan in hauna achuak le thin ani kan in kar hi chu lalpa thu zo kani ti theilang chuan kan ha damanga ka message sin renga min reply lo emo a online renga ka call pick up du lo emo min call back lo emo wang te a kan buai na hi a re tur sual hian mani min in da poimo tirin mani ma min sel tira chu chuan min ti hre omani ke mani du dan ai chuan pathian du dan hi da poimo ila ti chuan ha dam takin Kawppui kan nei thei zo kang chu ba ka kan in nei huna po chung ko ha dam Kristian chung ko nge mei chu kan nei thei zok ton ani Inngaihzawn emo Kawppui kan zon konga hian pathian kan da masak lo chang atam fo mai ama sabera kan hmel du zong kan han zong phota dota kan nung chang du zong kan han zong le a kan du dan kha ke manin kan lo suang to ve thin ani ama sabera chuan samsei mit meng moi muinal piannal ti khan kan du thu kan sam thina adota kan din mun du zong kan han zong le a ti chuan atopa kan du thu te chu ti lo thleng turin pathian hne la kan tong trai chuk thina ni ke mani du na chau kan ngai poimo awang hian atopa chuan kan be dunga nupui pasal nei ka hun to du zo ang diak tu manan hulei nem ti in mani le mani kan in mina ti chuan min lu tuk lavin nupui pasal kan han nei ve roi ka thina kumni khat te chu in mangai ber o mangin kan la om thei maya huna local zela nu pakar boi tana midang in an hriat kan hlau boxi heng huna hian mi then khat chuan nupui pasal nei chungin an nu pakar an lung oina an hu lo awangin Inngaihzawn an nei pha thina then khat tam tak chu in then na te alo thleng hial thina ni nupa in then chan lian tak chu karin ang alo ni lo ti hi ani fo thina chumi pumpel tur chuan in enge kan ti tur bera chu kan Inngaihzawn te mo kan nupui pasal tu te kha engang mi se pu nge ti hi kan in hriat chian poimo hle ani Inngaihzawn het nei lova thlak sung thin te hi min le mani nun nge po an ti che thei ni social media le van tlang share la lu tuk khopa Inngaihzawn na lan tir hi keini rongbol tu tan chuan ti amoi lo hle ani ti tharin sheila Kristian chung ko din pui thei lo tur Inngaihzawn ai chuan nga le hlek hre lo ila
mu ve chun apiang lung oi pui ngal mai lo a himang ini Kristian Thalai te po Inngaihzawn Kawppui tur kan zon na konga te po ama sabera chuan pathian hena kan thleng thin tur ani kan Inngaihzawn te hi kan Kawppui tur te kan nupui kan pasal tur an ni ngei ti na ani lawa ril rupek dan po kan thiam atul le ani dila zona kik ve tur ani pathian le ko hran min hlattir tu chu Ngaihzawn lo ngam ila a him ber ani kan Ngaihzawn tur kan thlan fu lo awangin kan hriat lo hlan le kan du dan ni hau loin pathian le ko hran hi kan lo hlat ve hret theia kan Ngaihzawn te ne na kan Inngaihzawn china hianin pathian kan hnai sot nge kan hlat sot ti hi atharin in zot theu ila kan Ngaihzawn ne na kan in hmangai na chu pathian ne na mal som sak turin kan dil ngamangem ma ni theu in zot thinang u apani na chuanin Kawppui Zawn chungchang hi soya tul le thinani kan khotlang nun alo in her danglam zela khovel lo changkhang tial tiala nupui pasal zon chungchang a hian fui ngai fe kan lo pung zelani thum ko din tur kan tam tial tiala a mihring ho tak po kan tam tial boka hi soi wa zel hi ala thul don chawni pathianin adama a Kawppui ommi a thlan sak ti kan hua Genesis bung ni chang song pariata khanin kan Kawppui tura keini a in lalpa hian kan ta na tha a hrezoka chu wangin kan Kawppui ommi pathian hena kan dil thin turani rin na thumun kan ti te tuizong in mil kan ti te zik chhuana chung kuak te khatiang kha kan thlir thiam a tul fowa Kawppui thatak zon apoimo ang chi in keimani po Kawppui thatak ni turin kan in buat sai hi apoimo le chhawngani ti atharin thria ila Kawppui kan zon na hian tu po hian kan sual wang po ni lowin pathian hi da ma sa ila lalpa I thu ni ro se ti na chang hi athara kan hria ta tul le ani mipa chuan mipa Ngaihzawn lo tur ania mani hmeichhiat pui kophi sualani bok ti te mani an pui kophi pathian hot zawng ani a mani chi sen mo phurna ani ti te le Inngaihzawn le Inneihna hi mipa le hmeichhe karami tur ani e ti kan Bible chiang takin a in ziak ani a he ke ni Kristian Thalai te chuan vong thlatila he kan Bible in ti tura min ti min fuina le kan Bible thui ngai poimoila Kawppui kan zon na konga po he kan Bible chang lo chia te hi vong thlatila Bible thu anila pathian thu milin ikal zelang u hei tun laia khovel te achang kang to a khovela hian sualna an sa to emema ram then khat ram changkanga phei chuanin mipa le mipa in nei ti te meichhia le meichhia in nei ti te mipa meichhia in siam meichhia mipa in siam ti te kan hrenok to ni a hengte hi a Bible ne na han te khin chuan arap thlak em ani amar chu hengte khovel an tam em a community nan ding ve to ni chung chu LGBT an ti khani a lesbian kan ti te gay bisexual le transgender kan ti ani a hengte hela du tok lowin to na chuanin LGBTQ community om to ta ni Q chu question ti na ni a hei an mi pat mei chian na chiang lo ho kha an tel ve to LGBTQ an ti to ni a e khovel te changkang zela sual na te lo pung tial tiala tuna tanga kum som nuwa phei chuanin LGBTQRSTUVWXYZ thlengin a luang ti kan soi theilo ani amaya chu ke ni Kristian Thalai na kan din chan le kan in kha na tur chu pathian thuina soi mipa chuan mipa Angaihzawn tur ani lawa meichhia chuan meichhi Angaihzawn tur ani lawa mipa chuan meichhi Angaihzawn tur ani a meichhia chuan mipa Angaihzawn tur ani a Inneihna chu mipa le meichhe kar ami tur ani ti kan Bible in chiang takin a inziaka hei hi ke ni Kristian Thalai chon vong tlatila Ngaihzawn na pui pasal kan zon na konga po hei hi min kai hroi tu atan mangila mipa meichhia Ngaihzawn har kan lo ti po ani mei thei meichhia mipa Ngaihzawn har po kan lo ti mei thei ama ero chu pathiana chon engkim ati theia pathiana kan in thluk lua pathian nena anin pumpeka kan ril ru le kan tharau kan thindung song a pathian kan nina kan mangai chuan thil hi thei lo om lo ni ti ke ni ke tri member ti chuan atharin I hreleng o adut le chuanin kan Kawppui te tana kan thil pek thei hlu ber chu kan thiang hlimna virginity ani ti hi hria ila antikvio bok ome a hmangai tak te chu tu mai nan mual pho kan phal lowa an rel lu ti nat po kan du lo ni ke theidom hian kan dom ber ani mai min lo hau ma lo ti na ta se kan saat zelani kan hmangai tak te chu tu mai nan ti mual pho kan phal lowa heta hianin mi pa te hian mo kan phurna sa jok le ti hria ila mi patam tak chuan enge an bial lu te an hmangai lo fianan sexy man ro beran hmang thin ani
6 month puya ti an soma an nora an vau ti boka chu tianga an nor lai chuan an bial no te ta na engkim an huam thu te nei nge an tum thu te an han soi vela an meiche te an lo tang ve dewa an hmangai tak tak lo ni tin an pu lek le a mi pan ti taw der vela mi pathen khat pe chu an mi tui hial te pon ti la thei ani ma se atopa an han vawa an lo hlo thling tange ya meiche chu alo rai ta naw te lo pa ya ama ero chu ami pathen khat te chuan nei tlak lowa te an chua le boka hetianga pathian thil pek lu tak mai mangai na hming chala meiche pum ching mi pa ti hi pathian huat zong tak ani tila kan soi sual lowanga hetianga wang hian meiche tam takin khovel hi hriom tak le zak takin an hmang me kani ti kan ria thul le ni za tak pathian hnen amal som na dil ngamin kan ngai zong tur ani a ril lu che tak le bol hlo taka ngai zong nei te hi an him tak tak ngai lo ni an mani an him lo chau ni loin an ngai zong te nun po kha an ti chetela nu le pa te le ko ran le khotlang thlengin amual pho the ni mizo nu la le tlangwal te phei chu hei khovel ahin kan han in ngai zong na sa em in ngai zong na sa berpol kan ni o me hemi awang tak hian kan film khur le zuala ngaya an ngai zong te chunga rilu chetak kan puta sexy mangai lo proof na atana kan man ngat chuan mangai na ati chi ria midang kan thlir dan ati dang lamin rin hlel na nen min thlir tira rilu buana chikhat depression hial min thlen theini mani in ti hlum pha pu anom fo boka mani in ti hlum chau po ni lo mani in ngai nem na inferiority complex lian tak akan nei pha theini ngai zong kan lo nei emo kan ngai zong zon na ko nga hianin kan na thote kan zir lai le kan chung ko nun hi pati che tur ani lowa hei namdang anga nu le pa te nan fa te koppui turan zon sak angkhu i dan ani ve lo wangin mizorama chon nupui pasal in zon ti le Inngaihzawn hi thil thumun reng ania ngai zong kan nei ani po in kan zir lai le ni tina kan hnain ator thei ang tur zong chuan Inngaihzawn lo tur ani zir lai ni lai ngai zong nei lo hi a himina thabera ma se zir lai kan ni hun kan wang lai hun tak mai hi ngai zong nei nom lai tak le ani hun lai tak ani le loi bok sia hey tun lai a phei chuanin lekha te kan zir sang to a lekha te kan zir rei hlom to sia zir lai kan ni lai ngai zong kan nei lo chuan kan khot lai zo fek ani chu wangin nei lo tur ti bur aya anei dan kong tha hi kan in zir tir apoi mo in afin thak le a engpo ni se kan ngai zong te chuan kan zir lai le kan chung ko nun ti chelo sela chu tiang tur chuan rilu film ta put kan tum theu don nia pathumna Inneihna ti ania Inneihna hi pathian rem ruat le pompui ni satlia lovin tinge ngei tura min du ani zok ti ila kan soi sual tam lu tuk lawanga mi pa ngai to phot chu nupui pasal nei ngei tura ngai kan nia chu pathian thu oina chikhat ani bok mihring le mihring indu na satlia ni lovin pathian rem ruat ani na hi mu thiama chu tiang taka kan en chu atul lea tin Inneih hi kumkho thil ania ngai tua chiang lo le fel lo takin kan ti tur ni lo 6 month theina angle ka ngai kan omang ti a hlom thina ni Kristian chung ko din tura pathian ma thu thun na ani a biak in hong nge in nei hi a hlubi ka ko ran puin choi moi thina ni keini Kristian Thalai po biak in hong nge ya nupui pasal kan nei hi amoya rongbol tu Kristian Thalai kan ni na anga Inneihma a 6 month lo te nupui pasal biak in hong nge ya kan nei hi keini ring tu kan ni na anga kan ti turani ti atharin ria ila mithen khatin biak in honga Inneih hi a hau tak emo anti thina amero chu Inneih ti hau tak tu chu Inneih te kan ni ma mai the Inneih ro puilo kan hlau awang te mi lo kalan tam lo wang ti kan hlau lu tu ka wang te le lom ro pui kan tum lu tuk lu ta in sen chu hi alo ol thina ni hi tun la ya chuan dan pa nga yang dewin kan nei to a ol sam te hau tak lu tuk lawa dan khatna a Inneih thei lain kan in ti mu kwal te zo kani tun la ya phei chuan Innei tur ten Innei Inkhawm a in abe bom thil da poimo zok lo ila ko ran ruam man na china lung oi thei po a tha hle ni Innei nge na hi lom ro puya a in mat lowa Innei te thin lunga a om zo kani Innei tur ten nu pa le chung ko nun kai hroi thei le khabu pani thum tal chia ma sa ila eng ang chung kuang ya din kan tuma e zon na le in real bol dan tu te fel ta ka ngai tu lok thei a tha ni kan nu pui pasal tu re mo kan koppui tu te kan thlan na ko nga Inneihna kai hnoi thil engkim hria thiam na pui tling tak kan nei hi apui mo ema pui tlin ma a Inneihna chuan in buat sai tok lo nu patuak no pang tak te chin fel thei lo boina tam tak a chok chuak fo thina ni nu patuak chuan Inneih har san na le fanau en kol na na mamo thil ton le pui tlin na an tla cham mai thei ani koppui chel ni tura taksa
tharau le rirulama kan in pe huna chau nupui pasal chu kan nei turani atop beratan chuan pathianin personality nungchang le thinlung ena phalani sum le pai mel that tan te po ena phallo ani lova ma se angai poimo ber lem lo samuel le khathon pakhatna bungsom paruk chang sarina chuanin pathianin samuel hna ti hianin atia a mel lam emo asan lam emo ensu ani hi chu kadu lo ani lalpa chuan mihring endan angin a en ve si lova mihring chuan pon lamalan dan a en thina lalpa ero chuan thinlung lam a en zok thin ti in a in ziaka thinlung thatna awanga mi hi theitur khopin thinlung dik puttum ila status ni na en lovin kan koppui tur tan chuan thinlung dik pumi chau izong angu khati zong khan zan ina kan thupui zir ho theite chu ania soi ho tur te hi pali aronda a eng te hi ka chiar chuaka nga mani upabial lam thawa in thlashum mi lovin kan ngai dan te kan rilu omte soi thau kan tum don nia pakhatna Kristian chung ko tha din tura Inngaihzawn na thiang hlim le koppui thlan thiam poimo na soi ni se pani na mani an pui kophi eng tia ngai tur nge niang pathumna engwangin nge nu pa kar lova mi pat mei chiat man hi pathian in rem ati lawang le palina Inneihna aya abe bom buai puizok a theiam kan rilru in adu chi alo phung thluk na social pressure awanga innei ti hau tak a theiangem ti te hi ani e